ngai thatu te le clear tu te zong zong in zawain che bai le ve kule tun chum kan video be thung chuan Taliban mi chia ti ho din mun khir zet mai chanchin kan ngai thlain kan thlir ho ve le thung dona video te abula changa top thlengin minlo thlir sakin minlo ngai thlak sak le theu don ya indo puikara chuan Taliban ho chu ronding chuak lulin atira chuan Afghan mi puita chuan anma ni chan him tu tur emoti in anlo lom ema achan chu tharum thona le boina kara khosak chu an kham to tak zet wang ani pakhata Taliban ho po chuan ral muana le himna tiamin dan mu mal tak aum to tur thu an shil ve boka nima sila chu thu tiam phena chuan thil rap thlak tak ain phum ro ti reng to main an thri si lo an me chia tila chu atwar na saber to ni in Afghanistan ramshi omna ruama alu to chu khovel chuan a thlir ringot mai ani Afghanistan ram chu indaw na awang chuan atla chato ema kumsang kha zakwa somsari pakwa Soviet Union de chuan an ram chu sepaile teng tinena la in Afghanistan chu an tu hnoya da an ram chunga an mani sarkar din chu an doa heti lai hian Afghan fighter mujahidin te chuan an theito pa lo belet ve in an nama chuan ram sang United States te Pakistan te le Saudi Arabia te an no tang ve boka chu in do pu chuan kumsom chung zet oin thingtlang khwa te chu ti chiat vek an ni a tin chung ko tam tak thendar ni in mi noi chuang Pakistan le Iran a chuan an ral tlan bok ani te chuan Soviet Union ina Afghanistan an apply chuan mun sang anun chu ain ang lo hlom ema Kabula chuan me chia te chu zale hlein University te an kal theiba ka nurse le zertir na te chu thokin pona chon zalen takin an leng theya chen khate phe chu parliament member hialte an ni boka nima sela thingtlang lama ero chuan adana dang hle thung an nun chu azalen lawa an hnam zia ranga wanga me chia te torna an sa to te lulnian an she omna la chu ala pung don chau mai si kumsang kha sakwa somriat pakwa khan Soviet Union de chuan Afghanistan chu an chho san beta a nima sila an nun ero chu aral mon pha chong lo indo puilaya an ram ta na nasataka beitu mujahidin chu thune na in chu in anin ti boile a an ram chunga vek chuan indo na chu chhuak li in abik takin an khopui kabula chuan boina chu anasa zwal emema chuta chuan rocket mang da chuan in te ti chhia in an tol zo de chu anok pheng phunga ram chung mitam takin nuna an chan ba ka school te khar ni in an hala dan le shai te chu an noi bo ta vek mai bok ani te chuan heng hun lai po hian me chia te tan ngat phe chuan arap thak zwal emema ven himna omlo ba ka in juk bo na a hluarin me chia la no pang tak tak te chu thu nei tu te pasala an nei lui tira heta an me chetam zok te chuan an chunga thil thleng tu chu an don ngam lo awangin punrei tak chung an chen in chu an chwa san ngam lo hial bok ani amai ro chu chutia ram chung a boy noi noi lai chuan pol pakhat an londing chuak le ta a kumsang kha zakwa samkwa palia khan Kandahar khwa sa khozir lai te chuan Taliban ti pol chu rondinin chuta an ho tu pa ber chu Mullah Mohammed Omar ania a thui shoi ho te zinga atam zok te chu indona kara Syria ni in sa khozir na ina lutin tharum khowela chuan an mi khwal lo hle boka Taliban ho chuan mi puite chu eruk na anti top tur thole an rama chuan ral muana le himna an thlen tur thu an tiama indona kara nun man kham to tak zet mi pui ho po chuan an lo ringin an lo lom hle ba ka an thop thlom emema te chuan Taliban ho chuan Kandahar chu la in herata an kalia chumi hnu kumsang kha zakwa samkwa parok September thla khan Kabula lut in indo na po chu atop sei ve te boka nima sela himna le ral muana chu a hnai lo hle thung kumkhwa an nun thlak danglam vek tu tur hlo na le dan khau tak chuan an ram chu alwa le don ta ani kumsang kha zakwa somkwa proka tanga kumsang ni pakhat chung zong khan Taliban ho chuan Afghanistan rampum deuh tho chu an opa me chia te din mun la chu a chhazwalin zan khathil thowa an dikna chanvo le an zalen na te chu Arabia sakin an le ta a pon lama na tho phalsak an nilawa eng ang thiam na po nei ma se na tho chu khapla tin zirte tu doctor te nurse te le journalist chu an na atanga ban tir vek an ni a chu mai ni lo
meche school te po chu khar ni in mitam tak chu an mahun ti chia sakin an omta a he thil hi chung ko tam tak tan chuan chhiana top khok ati thei omye a chan chu chung ko tam taka nu ber da chuan na thokin a chung kwa an chom wang ani a no pangte zertir na konga po an poimo hle bok ani heiba ka hian in chho san ringot po chu thil hla om ani to a Taliban hola chuan me che te chu an ma ni chawa chwa chu khapin mi pa pakhat tal an u naw pa emo an pasal te emo an fa pa te emo ten an kalpui anga ya om zia bera chuan me chia ma ni chawa a chwa chuan ko ta tor thei ti na ni chu chuti lai mekin Taliban police la chuan ko thler chu an lo bil uluk em ema me chia dan bo chia anom le om lo chu lo chang ranin kut an khulo emo an puan lus emo kong diklo an zo pal chuan shemna na tak an tuar theya in me chia de chu pon an chwa don chuan burka hange ngi tura ti ni in an tak sapum khole an kho mo na tur an mi zona o sep sep om chawa ni puilaya chatiang hak chu in shemna chikhat ang mai hini in a thoi pik thak le ba ka heng anin thoma wanga ni khosilawat lo po an om nuk boka ni ma sela an hak lo ero chuan man thei soi sak thei an ya wangin she om bia ma se an halo ngam bik lawa in do na top nuwa po me chia te chuan burka hak chu po na chhuak thei ma se bom chunga kal nan ang mai an ni thu an sei ki hi ani heng ba ka hian Shisel na lam en kol na te po so shem mun ang mai ani to a me che doctor an bana me chia dam lo tila chu mi pa doctor en kol phalsak an ni lo le loi si hemi wang hian me chia tam tak chu en kol cha dong lovin lat na nen hun an mang tlok loka no naw pa ti tan phe chuan har sa zwal e mema kum sang kha zakwa som ko top lama record alan dan chuan Afghanistan ram chu khovel puma rai chia thi tamber na ram ni in ramdanga ol sam taka an enkol the to ni si ma se Afghanistan rama enkol na don thatlo awanga boral ta de so an thatnim emema chutakara dam chok ta te po chon natna le liam hun rei tako an ne chin boka chu mai lani lo na chon an ni tin nun chu thununin Taliban hola chon stadium ne twal zola te chuan mi shem na munte an siama chungda chu mi puita chu en tura norin me chia te chu an nun dan amoi lawe tia puin an vo a lunga an vom ba ka an ti hlum da thina then khatla mi pa an chung kwa mi ni lo an bia ka wangin an shem boka chung hun lai chuan ngoi top chu an dam kho chhuana kong om chun ni in lo na ne ni tin hun an mang thin ani te chuan hun a kal zela me chia te chu an mani in nge ya po chon an him to lo an tan chuan an chen in po chu tan in ang mai ani to a tin ti sa chawin an tor lo zerna noi bo ni in be se na omlawa ke an pen ma ho chuan an ma hun zo ti che sak vek ni in ziak le chher po thiam lo chuan an seliana nu le pa an fano doctor ani hun zertir tu ani hun tur thira du thu an lo sam ve thin zong song te po chu chiadar sak vekin an oma ma se heng an torna te hi apon lama lang chau ni in Taliban ho thunei na hnoya hun kher tak tak ta chu alang lo ro ma chuan a thleng sa jok le thung Taliban ho tu te chuan me chia la no pang tak tak ta chu an do du thingin nu pui tan an nei miap mi zela chungzinga chuan kumsom pahni atanga kumsom pathum ni tlang puin a then phe chu zanla ya te anin atanga po chwa ania chu an chung ten an phal lo ani chuan an vo ba ka an sa takin an vo a an that fo china chumi ni wan chuan no le pa tan chuan an fa te phal taka kaltir mai chu an chung ko ben himdan kong chun ani bok ani heiba ka hian me thai te chu atwar na saber te singami ani boka in dauna mi pa tam tak tha an ewangin nu tam tak te chu an me thaya Taliban ro rel noya chuan me chia te na tho phal sak ani bok sila owangin sumlak lo na po an nei lawa cho e tur an nei lo ba ka thlop tu po an nei heklo Taliban hola chuan ven himna an doa dam chwa an do ni chuan an zinga mi pasala an nei angai thu an seimo mai si du thlan to nei chang hek lo le a then chu ti luina pasal nei tir anita a chuta adu lo te ro chu du thlan to dang nei lawin kut an do mai zela kabul kong kama te chuan me chia burka pol ha te chu lo thu in kut an lo do china in an bula an fa te pui soi lo tak tak te chu lo thu ve bokin an chan hi alung chia thlak le ani heti lai me khian
rampon lama mi te po chuan chanpui an tumna se mema Red Cross Organization te le United Nations te chuan eitur le damdoi te chu an ron thona nima sila Taliban ho chuan dang chatwikin me che ho ta na an thon phe chu an hal ral vek ba ka dan le shai te chuan me che te chu noibo atum ni om hian alanga ma se kumsang ni pakhat September ni som pakhat atang khan engkim chu ai thlak dang lam ta vek mai chumini chuan Taliban hnoya pol pakhat Al-Qaeda hovina United States an belai chu khowel chuan makti taka lo thlerin pui soilo mi sang thum chuangin nunna an chan hiala heta hian US le apol te chuan Taliban hmena Al-Qaeda ho tu chu an hmena hlan tura ngin na an thona ma se Taliban ho chuan an lo narawangin October tha kumsang ni pakhata khan bom man anita a heta hian Taliban ho omna chuan bom chu thlak ni in anrin arma in Taliban ho chu an tlu chima ta hlova November tha phe chuan Kabul khopui chu mutlak mang om to lovin December tha alo ni phe chuan Taliban ho chu tlang le ro ma te an bi ro ba ka Pakistan lama te an tlan cheta ani heti lai me khian Afghan me chautan ero chuan a thobin thlak le thunga kumtam taknuwa zalen taka tholangamin kong kha te po chu an hong ve theta a kumnga chuang zet an khar to school te po chu hongin me chenau pang ho po in zirna an chun som le theito boka tin no le pa ten an him jok be se ya an thuruk an fanu te po zirna ron an ra tir ve ngam ta boka te chuan kumsang ni pahni kumtir lama phe chuan school za chuang lai hon le ni in me che then khate chu tlerol ni to ma se ABC atangin an chan ve thawanga ya tin me che puitling te po in an na chu chun som le theito bokin chutian chuan khovel mit muwa inlan ve le theito in kumtam tak khabe ani nuwa anin tlang zar ve le theita ani politics lama po thil in thlak atam hle boka kumsang ni palia khan Afghanistan chuan mi pale mi chia in tloklana kalpui theitur sarkar anneya kumtam tak chung hlia kho ani nuwa mi chia te chuan an yekna chanbo le zalena chu nei le te to in khwale tui dik taka pom anni ve le ta a he mai ba ka vote an thlak theya an orol an chwa thei boka khotlang nuna in nam noin Parliament lama po anin rol ve le theita boka chu mai ba ka dan thar sem ni in kumsang ni pakwa khan elimination of violence against women ti dan chu pass ani a hi me chia tilaka tharum thona ti bo theina dan ni in ti luina pasal nei tirte naw pang pasal nei tirte le me chia te ko thlak chu thil diklo swala pon anita a me chia ti tan be se na eng sem sakin an torna te chu an shia sak to don ani nima sila thil in thlak tam tak te chu aknet lovin ader thok ne thunga tharum thona te po chu alabo pum hlum lo thingtlang lama te chuan mana ta to a an chom nun an nam zia te chuan an nun ala thununa me chia no pang then khate tan chuan school kalpo chu ala har sa thau mai chu mai ba ka Taliban ho chu an re hlen mak bik lawa alang lo ro ma tanga mi bein launa chu an to le ta a heng an boina le an hlauna song song te hi bo vek lo ma sila hun kal to le an ton hun chu en ang lo hle boka nima sila doctor te zertir to te lawyer te le activist te po chu ron tong chwakin chungjinga chuan Fozia Coffee le Malalai Joya te chuan ngoi reng chu an kham to in an mei chet puite ai o chuan an tong chwak ta a chumi hnu atang chuan in fiam na lama tui tak tak te po chu training le thei to in engineer pilot doctor le scientist ni te chu me cheno pang tam tak do thu sam chu ani le theita a chutiang chuan kum tam tak nuwa Afghan me chho chuan an ma hun te chu duang lokin an song to ve le theita bok nen be se na kol chu ayang chan ve le ta a nima sila chung be se na kara chuan lo na chu ala in phum ro fan mai to te mai po chuan Taliban ho chu an re hlen mak don lo ti chu an shevek sia engtika nge an non che chwale ang ti mol chu an ngai to na lo khato ani le ta ani te chuan kumsang ni sombor vela khan Taliban ho chu inform khom in Afghanistan le Pakistan naram rebel vela te chuan bu khwarin pol an din thar le a chumi hnuwa chuan in be thut thut te ron omin bom puak thom sha tur po chu atam le ta hleya chu mai ba ka thingtlang lama mi te chuan Kabul khopuya zelen na pum hlum ang chu an tong ve thelo me chazir na in te chu hal sakni in zirtir tu te chu vole tha ani ba ka mi pui te chu hlau le thlabarin an om le tha me chia te tan ngat phe chuan
kumsang ni pakhat nuwa masonara bithar om ho chu be se ngam chi po ni lo chuan an hla tri hle boka chutiang chuan in dauna chuan kum chu ole in United States le NATO te po chuan Afghan sarkar chu puitum ma se e ruk na le hlem hlet na ho tu te chak tok lo na le tharum thona chuan ati thon op le ta veka Afghan khole tu te chu chaw zawin in dauna chu top to se an ti hle bok ani hei ba ka hian kumsang ni som ni kuma khan US te Taliban ho chuan Doha in remna thuthlung ziakin Taliban ho chuan terrorist ho pui to lo chu an intiama nima sila chu thuthlung chuan Taliban ho chu ti phur sawin rampona terrorist ho chu an be le ta a kumsang ni som ni pakhat ni pui alo in her chawmi phei chuan district tam tak chu atlo chata hial mai tin Afghan sipai ho hlo po pek manglo ho chu chaw zawin an post po chu an vil uluk lo hleya ei bang hian August ni som panga kumsang ni som ni pakhata Taliban ho chuan Kabul chu an lo chileta a Afghan sarkar chu zan khathil tuwa chuan chelek lekin mitam tak te chuan tlan chhia tum chuan airport lam chu an pan ba ka chung kwa te chu anin chendar boka chu khovel chuan a thlir le ta tlok mai ani heti lai me khian Afghan me che ho tan chuan Taliban ho chu an hmel makum hlun an ni a masona awm ve tan chia tia an ram chunga an nu te ngal chu beidon thak an ti mema chute lai me ken Taliban ho lam po chuan anin thak danglam to thole Islam dan noya chuan me chia te chu an za to tur thu an tiama nima sila an thu tiam chu adai rei lo hle thong me chia pol rok chunglam ho chu school kal khap ni in sarkar na thok media lama thok le pol dina na thok ho chu na thok khap sak ani le ta boka Ministry of Women Affairs te chu khar ni in chu hmuna chuan kumsang kha chakwa somkwa a an hlo em Ministry for Promotion of Virtue and Prevention of Vice chu din le ani ta boka chutiang chuan avoi ni nan me cheu chuan thim hnoya nun chu an hmang le ta an be se na me David ve chu ti mi sakin an om le ta ani te chuan kumsom ni chunga an sol chwale an siam zalen na te chu karei lo ti a chuan noi bo sak ani le ta a kumsang ni som ni pahnia khan United Nations chuan me chatei rol million kha chuang de chu zirna khapsak an ni tho an reporta reilo te a university atang po a pe chwani in mit khap karlika doctor ni antumna engineer le zirtir tu ani chang song de chu an tham ral le tawek mai ani chutiang chuan hmun tin deu tho a me cha te chuan an na chu chanin chung ko tam tak te po chuan an ei zon na chanin sumlak lo na la chu an nei der si lo re theina punga an dam kho chhonan an fanu te chu pasal an nei luitir angai le ta a in en kolna te la chu a chele so tin depression le chandanga wanga in ti hlum chu Afghan me chazinga chuan atam te ema thingtlang khotam taka phe chuan pona me chia motor an om tami ulo nima sela hetiang har sana le boina kara hian me chachen khate chu ngoi du bik lavin an ding chuak ta a Kabul ko thera te herata te le khopui danga te sain ne na kongzo in an dingna chanwo pek let an phuta an dau dal na te chu te thamma se an hoi se na chu sharjing tlak ani thung ma se chu Taliban ho chuan tharum manga lo chang le tin silai tia an lo ka ba ka me chachen khat chu ko thlera wok te an ni boka then khat te phe chu zan lai an ina tanga nu chwakin an mana a then chu hliam na tak ne na let le in a then phe chu let le tur po anom to thin lo ani nima sila an tlom du mai bik to lo zirna in te chu arukin in lama an kalpui ta a zirtir tu de chuan an nu na thapin me chia te lekha an zirtira in nu le pa te po chuan an fa te chu bati hnoya thei pato pa zirtirin thiamna noi bo chu an phal to bik lawa heti lai me khian khovel po chuan Afghanistan torna chu makti taka lo thlir mekin ram tam tak te chuan Afghan mi puite torna chu an lo haidira puitum om vele zeu thin ma se Taliban ho ro rel na hnoya chuan a thleng thei meu se lo te chuan kumsang ni som ni pathuma United Nations chuan Afghanistan mi puite torna chu khovela in dawle har sana om to a na saber ani ti in apong ta hiala nima sila kumsang ni som ni palia po me chia school lakal ve tok thin de chu an ina kal nan ni in be seina me divet be thin kha avoi ni nan ti mi sakin an om le a be se to reng shilavin kim hnoya an nun chu an hmang le ta ani te chuan vo in ni thleng hian Afghanistan ram chu
me chetan khowela chen har sat ber na ni in zirna khap alania na po tho phalsak anani heklo an hlimna hote po lak bo sak ni in an thon thura thlak takhi ala to phle the si lo nen alung che thlak tak zeta tin an tan chuan din chwa po hi a har hlea song to na nei phalsak an ni lo ba ka an ma ni nu na ngi po chuan thu nei na an ni lawa an do dan anga nung lovin an ma ni en kol tu le op tu te do dan danin an nunga chuti lai kara chen khat ero chuan be seina la nei fan fanin arukin an hela mahun eng tak an la nei ve an be sei tlata khovelin angai ben to lo po anima na nima sila an tor na te so ala top lawa khovel thang chho zel hian eng tiknia emo zalen na kol a her chwa pui ve nge be sein ni an la mangliam zel ani afkan me chha ti tor na hi anamai lawa ngoi bo pui mai mai chi la ani heklo tuna an chanchen kan soi hi hun kal to ami ani lawa vo in thlenga atak taka thil thlenge ni ti kha isidon tharle chawang o ole khati song kha ton chuma kan ngai thla khole the chu alo ni le ta a khang kan thu ngai thak ta ka changa in ngai dan te comment section lama in lo sei vele chho do nia